Liomort lo langin Mobile Legend khel thin ka chuan kan hriat ka ringa Liomort chu chaw takin alo oma monster ho lokalin Liomort chu lo bai alo tuma Liomort chuan lo bai letin monster chu achem chuan aveta ma se monster tam tak chu Liomort bai tur chuan an lokal Liomort chuan achem chuan lo vitin Liomort hian sakor anei ti kha thein lovila o monster pakhat chuan Liomort chu lo the leng lopin meichhia lo langin ani hi Vexana kha ani Vexana hi mage chuan Liomort hi fighter anung lama tang chuan chem te hian an lo vita alo vitu hi Karistla ni om takani hepo Mobile Legend ani hero fighter ve ho kha ani hi alan dan chuan monster ho tupa ani ome Vexana chuan hau thong tak hian alo ena Liomort chu chaw tak hian alo tlua asakor po chu local phain Vexana chu ril rona takin alo om Karistla chu kul lampan chuan akal phai zela monster tam tak te po kong kha chu lo in hongin ti chuan knights tam tak hi an lo kala v shape chuan wall chu lo siamin Vexana chu a lo kal phei ve ta Vexana mang thin ka chuan a skills vel kha chu in hriat ka ring Faramis to langin Faramis skills hi mithito kai tho theina kha ania chuan supporter ani Faramis chuan a power ta chu ti chuakin ti chuan knights ti to ta chu an lo thawa power noya chuan knights ti to ta chu lo thavin ti chuan monster ho kai tur chuan an kalta a Faramis power awang chuan Liomort ko kha lo nung la in support chunga chuan chuangin chu Vexana in hmuh chuan lawm le Jay Dynasty kha naktuk zana tang chuan kan lo ti thei ton tur anga yela video te hi munma mi lo ti chuan min lo subscribe vela like comment share lama chan min lo lak pui ve phok ton ania